bole thon thu chiar ma in thu ma kan nei le lokanga kan thon thu ronda te hi khongai takin min lo share sak vezel ula kan du ema tin min la subscribe lo te in omani chuan min lo subscribe bok ula bell kha in lo met bok don nia ti chuan I fakna ron omte ka skip mai lawa min lo en tluan sak sham turin kan han ngen chewa khang fakna te kha ke ni tan lokna omve ani a chu wangin kan thon thu min ngai thlak sak tu tin khongai takin lo skip mai lo ula min lo en tluan sak sham don nia tin like share le comment min lo pek sak to zong na a lom thu kan soya min lo la pek sak le zel tur po in kan han ngen le bok cheu ani e DARNEIHPUII le PASALTHA CHAWNGVUNGA Bung ni na Ziaktu VL Ruata Bawihtlung muang chang si lo man mo le phim khur tak chuan an pan chho zela kholai ruang lo let phung te thisen luang nge ngwai te chuan an lai atina tak zetani lalmual laman han thlen chuan nu naw le patling liam tuar te le an khomi enge moza te chuan chap ngoi te in an chung te chu an lo sun hloma mun tin maya thisen luang te mithi ruang let ngut mu tur om te chuan meichhia te chu an thawa aman hne hle a adam jok ma ni se boy puyan ngai hial hlom mai chawngvunga te po chuan ral ho chu an om to lo ti an chianga han zui chu du viang ma se zui tham an ni lo mai ba ka an khwa nu naw te le hliam tuar te tlan san chu thil ni theini in an she si lo ani chawngvunga chuan a Chhiartu pathum chu mel kwalin nangnin heti lai mi te le in chung te ho lo boy pui ula ka chung te chin ka shabik hau lo mai tin kura la te kan zong thwai bokange ti pa chuan an kho mar lam chu apan zui ngala marlama po an in be na sange mai thisen luang ze zui te lubung ruang let ngut thin te nen ma se chung zinga chuan poi ho ruang po atam ve ngiang mai marlam pan chuan akal zela an kong ka lo tlabal tak an mu chu athinarim zual phat mai le in chunga chuan alut thwaya ma se anu le afarnu te mel reng mu tura om hau lo ral ho chuan an hruai ta nge dai tam lama an thati te chu ngai to in athin rim mai ba ka aril ru abwai kher mai angai to na chu ati fim thwaya an chen oma tap thom ri hom lam chu apan phei le ta chuta an chen om nu chuan apasal le afapa thi chu tuar emin alo lung chele mai chawngvunga chuan abula thut pa in kapi ka chung te mel reng ka mu ve lo chu an chini shemialim le an ti sapa chu nu lung che em po chuan chawngvunga chu amit tui luang ngwai kara changa ron chho mel ran pa chuan in su hlapa inule ifarnu te chu an tha ang nichina chimveng lama apa ngai to in an kal chu ani kha an ti a chawngvunga ril ru ha po athove hwai mai ma se hetiang taka an khomi te chunga rong taka chetu te hian athin atirim hle tho mai kapi ti tur ka nei ri si a men she thiamla kalokir le thwa yang ti ina kalsan le ta a chuta marlam an pasal tharal sa ta te amu nun berna lam chu apan ta zela chulai mun avathlen chuan an hoi kwal ngal ruaya reivak lava an pasal tharal sa ta koi te zinga mi pahni lubunga lomureng chu amuta a apan ngal thwaya an pasal tharal sa ta po chuan angaya ti thata lo ngang mai an hoi kwal ruaya chuta athang lama an pasal tharal sa ta ni om tak let reng chu azuk mu vele ta apan ngal thwaya arin ange hin an pasal tharal sa ta po chu lubung ngut chuan alo thal ve reng mai ama ashwai shata engkim zirtir tu ber chu timaya afam ve ta mai chu alung oi mol lo poi ho laka khan atluk ve hi aring chia lawa pasal tha a po in malbe thiam le ngai to om lo ani ti achiang e mani mase an pasal tharal sa ta o mangen mu pahnih luhna portura wang chuan thil om dan chu aring thiam tamaya
an hoi kwala a omna thlanga putar pakhat lungche em mai chu panthale ngal thuain chu pa chu an mel rana kapu kan pasal tha ral sa tate lu khai tu hi she chiangem thinrim in se ru cheu chung chuan an ti tol maya chu putar po chuan ron mel ve in taite poi pasal tha te khan an ngam lawa wangin an kaplum ta ni kha an ti a chu thu chuan chawngvunga lai chu atina tak zetani aril ru chuan pasal tha in malbe ngam lawa chengrang tho tu chu eng pasal tha nge mo ini le lo ngoi takro ilu ka khai ma lo zongin poi khoram thleng pon ka zong zel thawang cheti in a in seru ngal ta trewa an pasal tha te ruang chu ada khom thuaya chuta a thian te lam chu pan le in chawngvunga chuan ral hawan om to lo ti achiang to bok nen an zinga pakhat chu lian vora te lama atir thuaya abak zong chuan nu naute le mi then khat te chu an khom ta thuaya hliam om te chu boipui ngal tur chuan an che ve ngal boka an ril ru zong thinrim na in an khat treu mai marlam kholian tak sei puilal zataya chuan adu amna awangin lu sei kho then khat an khwa atanga nai deuh te chu a chhia khwa siam tumin an khwa atanga ni rukkal tur velami chiao chhak loka poi kholian tak sai zam khwa te chu a pe tha em ema lu sei khwa te a chhia khwa asiam turin ma an la hota ani sai zam lal khantin mungla in sei puilal zatayan achi le dar pek tur te chu alo in ve viau bok nen a pasal tha te mai ba ka a u naute a puntel ta boka sei pui khwa chuan chukin ral an rel ho le a ti chuan lu sei khwa te chu in then darin an run ta hlomani an khoruna te hian an chena hle a ma se khwa ero an hal ngai lo thung tuma sala po shwai lawin an chhia khwa asyama an ma ni lo eplet ngam ve ho chau chu an thata che tho ngam ve to lo tur chuan an siam mai ta thina ni sei pui pasal tha than chia wale an tlangwal te an tamboka tin sai zam pasal tha ming thang mung za sel le ashwai shat ming cher chak zet liang khun le anaw te mi zarwal te mewin an fin le ta boka tin sai zam lal u naw pa mung za chin a pasal tha suak tin lang le anaw te mi somruk velin an fin le bok nen lu sei kholian deuh te tan po dan ngai na an om lawani sei puilal zataya chuan kholi lai chu a chhia khwa a asiam tarenga ma se ala du to hau lo khothang lam le chim lam te chu a shrut zau ta tel tel zerani sei puilal zataya khwa in zania in chala chuan poi pasal tharwal te chu an wak swaw swaw boka an khorun le tur chu soihovin ral an rel reng chu ani ber mai zo pui khwa te po hi in zanu fa an ni a an manglam po a an man ngai lo lungmuang taka an bu seng zawa an omlaya lo thleng thut hian a thong hle a an in ring man ve lo bok nen tlangwal tam takan thi a tam takin hliam an tuar boka an in chan hnem em awangin in za po an tling thei to kher pik lawang zo puilal hwai sen le sai lo lung lian rivunga le amwal kil te chuan sei pui kho chhia ni chu an tum lo hle a nungdama man an tum po chuan in pek emo an tum lo an pasal tha le tlangwal ten thei top chua an nor let lai chu phatsan an tum lova lal in chunga tang chuan an lo nor let ve ta zoka lal fapa sai thanga po abang bik lo alo lut masa apiang mai chu alo kap lir tol zel mai ani atopa ti ngai na dang an shat lawa wangin an kaplum vek ta ani tin an pasal thahwai sen ral sa tali anaw te po khan thi le ram khata tia an norlet vezel kha poi pasal thaliang khun ngai mo tham atlingyang mai anaw te achan hnem don ria wa achia ta wangin ral sa tali anaw te kha an kaplum ta ringot mai bokani zo puilal rivunga u naw pa sial bualal vanlinga hian ashat ve hun chuan engtin tak han ngai ve angmo a pasal tharo rum ral ru mate hi atir chuak ve nge in arin om ta hle mai
DARNEIHPUI le lian vora te po in kho chhung chu an ron lut ve to a kholaya ruang let phung te mun tin maya nutling le patling chankin to chap roi roi te naupang ruang mu tur lo om le chin bok te awang chuan lalfanu DARNEIHPUI ril ru chu atina vong vong ngei mai amel thatna le du omna phena angil ne na le khongai na awang chuan amit tui chu dan sen ani mot lo lian vora le chawngvunga te nen chuan lal in chu an han pan ngala she angreng takin lal in chu an lut ta in chung an han lut cha chu lalfanu DARNEIHPUI chuan za pu adon thei ta lo a chap ta hom hom maya anu le pa le anu cha sai thanga te tlangwal howin puana an lo khu an han mu chu aril ru ana e mani chawngvunga te ho po in soi mai tur chu an shebik lo an thinrim lutuk chu an in se ru le cheu ringot thina khwa a hliam tuar te le dam kho chhuak ho chu an in ko khom thwai thwaya an chhanim viau to lo laltuala chuan mi zahni ton ton tur vel chu an om khom ve a naupang tela an thlabar lutuk chu an chap chwa chu abok nen zopui khwa te hun ton chu arap thlak em ani lian vora chuan laltuala kumlam po bi tam ve to tak tur an lalpa mualkil te pahni chu azuk hruai chawa lalfanu ho chuan an soi zui ta a mualkil zaliana chuan lalfanu kan hun ton a heti tak sia chuan ipa vanlinga kan chin kan thot thuai angain ka sia tin keini po hi kan khwa rau san mai lawa in ben beldan kan ngai thu a thazok via wangkati anti a lalfanu DARNEIHPUI lung chhiala chuan engma asoi theilo mualkil zaliana chumel zokin kapu inrel ang kapome tive sha min anu ruang kwa chuan a thaple ngal tok toka mualkil zaliana po in lalfanu chu ron thei ani ri lauti po achiang viau mai ti chuan lian vora le chawngvunga chu an mel le rana pasal tha te u kan lalfanu in ven himna lama in ha viau ti po ka sia ma se kan chin hi sial bual lal vanlinga kan shil thuai angai si a ral ho kha an ron tho le zongin lo ep tur kan om to si lo anti zwai raya chawngvunga chuan sial bual lama chuan keima ka kalange anti vata ma se kalmaya tumlai chuan lian vora chuan nilove chonga nangjong ilakal lo kha ke chu sial bual hi ka kal to a ka thleng ma jok bokang kanaute pahni nen zan in la la hian kan chhuak nga lange ti pa in mualkil zaliana chu an mel zuka chawngvunga po in dikatiru angreng viau mai ani zongin kong a sheve don si lo nen an thleng har ngei don ti a hria a atang lui ta bik lovani lian vora po chu a chhuak ngal thwaya lalfanula hanbiak chi zia zang ani ri bok lo nen mualkil zaliana te pahni le chawngvunga te chu lal leka sanga chuan an in zui chhuak ta a khothim tur ron in cham chan to a chuan mualkil zaliana chuan khaile zopui khwa le tuite voina kan hun ton te shep chuan min bara khai hle mai kan chung te kan unaw te le kan thian te kan chana tu ma kan bang bik lo kan lalfanu DARPUI ti lo chu kan lal chung kwa te kan chan bokani nukul cheu chung chuan antiban chala lal tuala mi te po in makan ti vengang mai lal chung kwa meu po zwa lawa che thodu tu te chuan an thin atirim thar ta ve ngei mai ma se hannor ve turin tlangwal somli thabak an om der to si lo chung te la hliam nei ve nial an ni bok si nen chuta zaliana chuan kan lalpa unaw pa sial bual lal vanlinga hnena kan chin kan han shilanga ti chuan kan chet dan tur a hria thei mai dona chumi hma ero in tilaya ril chama indom kun reng hian omzia nei heksu zanjia kil harviau ma se kan ta na poimo si a zan lama kan pasal tha ti ruang seng hoi kan ngai bok si nen antile dap dapa an mualkil zaliana thu soi chu dik pu anti hle mai
an chhungte chan theuh ma se chulai tuala ril trama indom kun renga sial bual ho lo saku ser nga ngot chu ti chi ni heklo le an fa te ril tram to bok nen an in lampan chuan an chin ve ta hlomani lian vora le anaute pahnih chuan chim thlang lama sial bual khwa chu azana zanin an pan ngal wangwanga chawle ha reng an soilo tluang taka an kal zel ani chuan ni hni le zan thum hnuwa zan lai ar khwan hun vela chuan an thlen man mai chu arin omani zopui khwa te chuan zanria po an bar tui viawin arin omlo hle mai zanria an bar fel hnu chuan laltuala tlangwal tele rol thar te chu chhuak khomin an vai chuan mi somnga vel chu an tling ve ang ti chuan an the ang angin chet an langa la ruang seng hoi te chu a phur omlo viaw nge yang chawngvunga po anu le afarnu te thlabar tak chu a the ang angin a hnem ve boka ma se hnem rual lo khopa mang an thlak an tong ta si an pasal tha a u ang maya alo en chin ral sa ta thi na chu atwar thiam lo ngang mai ral sa ta that tu lu hi a khai ma zong thin thi in amu kher to lawang chumini atanga zan ni aliam le meu chuan zopui khwa te po an in sing sa fel ve ta dewa lusun chung te po in chenrual te po an kom nel ve theita chuti lain lalfanu DARNEIHPUII zong alung chhia chu ala chap reng tho mai mual kil te po in ron viau thin ma se meichhia po om nem le lanau pang ve tak ani bok si nen tha anti ang chuan an rel jok tari ngot mai ani zopui khodin thar le chu a hau tak don phian po ina langa ma se an ngai nat li an mangai ni miau hek thei top chu chhuah tak mevin chhel tak chuan atul ang chu an thok ta zoka lian vora te po man mo takin an kal zela sial bual khwa po an hnai ang reng to hle mai luite tui lo luang dam dam chu an han thut chila an chola hal to bok nen puar deuh nal khop chuan an han in bor bora zo luite tui thiang tak chuan an ha po achok ta viau mai muang man ni heklo ha po soilavin an kal le ta thuaya an kal tluang ani ngat zongin zanlai vela an thleng thei ngei to ang lian vora chuan aril ru chu a kom ding hle mai an pasal charal sa ta thi thu soi chu a hu phur viau na a ma se lo thei lo ni don hekle tin ral sa ta thi thu chu sial bual pasal charal ru ma chuan engtin tak nga yang mo a chian pa a unaw pa ang maya a enchin ral sa ta thita chu engtin nga yang bole tia ngai to in aril ru po akal ding nge mai sai tluk kholama ve thung chuan poi pasal tha ho te chu an wak suaw suawa an tum angin an hup fu talo nen an in chan ve nual nge nge a ma se tamjok na chuan an thu hnuaya an da ta thowa an chet fu lawa wangin zopui kholama mi te po an ron in ko ta chuk po kha alo ni sial bual kho chunga zanlai ar khuang te chu an she theita an thei anga chak chuan khwa chu an pan thuaya sial bual te hi muang leya an ni bok nen ral venge mu tu reng an omlo kho chunga chuan lutin lal in lam chu an pan ding ngal nal nala lal in luka a chuan kai chho thua in lian vora chuan lalpa chu an auta ral an ni lo thu te zopui lal rivunga khwa an ni thu te nen chuan an soi ngal boka in chung lama thom aron om ve ta ka chuan lu an dil ngal thuai boka reivak lo hnuwa lalpa van linga po chuan ron chhon thua in an ron tho chuak ve ngal boka lalnu le afanu zampui po chuan mei chu an lo nun ve ngal sok boka lal ina chuan an lut ta lalpa van linga chuan khwal tlangwal pahnih ron lut te chu phok deuh fe amel run pa chuan zengthil nge ni tun ang zana khoi khwa te mo in ni a an ti le a chuta lian vora chuan lalpa zopui khomi le sa te kan ni e zanlai po kan soi theilawani an ti te a chuta lalpa van linga chuan ani takmo engthil nge ni tamai le ngai that mel lo fe chuan an ti le a chuta lian vora chuan an khwa zopui khwa ten run an to dan te le
marlam khwa sei puilal zatayan achia khwa asiama tuma wanga poi ho aroi dan te chu ashil takela chuta sheru tak chungsi in anlal chhungkwa te po lalfanu DARNEIHPUII chau adam chwa thu te an soile zet chu sial bual lalpa van ninga po amit tasul mai a thinrim lutuk awang chuan engma po soi mai theilo chuan ading khur ngal hluka chuti lain an thu kho chang soilo sheve tu lalnu zapari chuan engdin mo ka fanu DARPUI ka van lain tak chi em ti in a thap ngal ta hom mai boka lal fanu zampui po in anu chu thiap ang tok chuan a hnem ve boka chutia zan laya lal ina thom lo chuak ta chu alo ring viau ni turani mualkil lal in hnai zual te po an ron lut ve ngal chak boka chuti lain sial bual pasal charal roma po amilulak chem nen tlangwal pahni in ron zui bokin an ron lut ve ngal boka ral roma te chuan khwal tlangwal pahni chu an ron mel thip ngal kher mai ma se chuti lain lalpa van linga chuan ka pasal cha kha chu ka u naw pa khomi te an ni kha aron ti tak thuaya chuan an ni po chu anin thla dul ve le ta a mualkil te an thu sha si lawa hoi hai ang reng taka an om chu dik heklo lalpa van linga chuan a u naw pa rivunga khwa zopui khwa te run an ni thu le lal chung kwa te po zwa lawa lal fanu DARNEIHPUII chau a him thu an soi zet chuan makan ti mai ba ka an thinarim tlang hle mai lalpa van linga chu a hnuk ul deuh chewa wang chuan angoi ta wanga chuti lain lian vora chuan pasal charal roma me eng thlara ama arun mel ran tu chu mel let pa in kural zopui misang pasal charal sa ta po in zopui tan anuna chan pha hialani anti chu ral ruma ngai dan chu avani mel lo te lul em lian vora mel run pa chuan engtin mo ka unaw paral sa ta chu tu manan hne lawang engthil che ange ni anti le a chuta lian vora chuan an pasal charal sa ta chu poi hole seipui khwaten malbeya an ngam lawa wangin an ka hlum thu te chu asoita a chuta ral ruma thinrim lutuk chu a ha changa thial ngal rap mai seipui khwate u in thil ti swalman chu in mudo khop keiral ruma hian karon pan nge yang che u ti in a in se ru ngal chewa zanlaya thom sha te po an pung zela lal in lama po an tlim ta mur mai lalpa ber la athin rim le ril runa awang chuan eng ma po asoi hlei thei to lova chuti lai nan pasal thahwai sen ral ruma po athin rim lutuk na awang chuan ate kwal sek mai boka thulung chia thlak takin a thon thu ta wang chuan thumum po an nei theilo chu zana an thu don son chuan awa thong hlom tel em jing khwa po alo war chianga sial bual khwa te po an buai ta mup mai an kho pakhat jok anga an ngai zopui khwa te run thu chuan an thina ti rim hlom hle a chu mai ba ka an lal chung kwa te meu po zwa lawa an that du mai chu an thin rim zwal na em po ani pasal cha te le mualkil te chuan lalpa ina rawan rel ngal thwaya zopui khwa te pui ngai em chu ensan mai an tum mel lo mualkil zinga kumbi tam ve to tak zinga chuan lalpa kan hunton a heti taksia chuan zopui lamte po anmang angviau ngein arin om ma se kan sha danin heng ral ho la hi khothum tangrual ani boxi a keini khwa le zopui lama mitlem te tenen chuan heng ral ho hi kan nor ni don lo ti po alang reng mai lamtang kan zon ve te po angai don ne kati anti ve chuara pasal cha te le midang te po chuan dikan ti viau mai anral rel po arum nge mai reife an rel nu chuan sial bual lalpa van linga chuan in thumin han kam thot zong te hi adiklom viau mai ni e khamrang lal ka chian thatak walu ta khwa te po kan tan an om nge yang engpo ni se zopui khwa atanga ahlat tham don to awangin atla chopa kan relangai jok mai ome ka pasal chaten zopui kholam pan ve ngal phot sela chuta tangin rel ro se ti in anral rel chu abil ta zoka
pasal charal ru mapo athin rim na awangin engma asoi hlei thei to lo ma se pasal cha ani awangin thin rim na chu a in hne tir lo sham sham zok zela seipui khwa ti hanlu chil thuai chu achak to hle ani wal upa te le pasal cha te po in an thurel chu zolbuk lama an pulut thuaya pasal charal roman an u naute seipui khwa ten an lal nen lama an tha dan te rong taka an che dan zong te chu an soinon le a sial bual wal rwal te po an thinarim tlang ngei mai an thuam te la turin an hota sunga fere san ani meu chuan sial bual wal rwal mi za aya chafe tur chu laltual zola an ding khup to a chuta lalpa chuan atlang wal rwal te chu a leika tlang sanga tanga chukbi runin ka khochan na na nun hlan ngam thiau in ni ti hi shilnon kan ngai ne mo tuna kan khwa angmaya kan enle kan u naw pa zo puilal rivungale anu pui fanau te chunga po za ngai lawa hetiang taka chedu tu te laka hian in theina te in huai sen na te khalan tir ulaka du ani anuk ul chu an ngoi le wangwanga chuta a o thian khar kharin ka pasal thawai sen te u nangma ni a hian kan in ngat tak meu mewani an tile shama sial bual wal rwal te po chuan an lalpa din muntur chu an shethiam ngei mai a unaw pa zo puilal chung kwa te chu lal fanu ti lo an thivek ti la an shat sa ani ve thowa an lalpa chu an laina tin zo pui khwa te ta nanun hlan chu poiti na reng an nei lo chu soilo an chak zo ke mo ti turani ta hial ani sial bual lalpa van linga chu thil ngai to kim chin tak ani bok nen atlangwal te chuan kal ngei du vek ma se mi som nga vel tur chu khomun ngak turin atita a abak zong mi zabor vel chuan zo puilam an panthung don ani pasal charal room a chuan asilai pu in ma ashwaya zo puilam panakalin sial bual mishang wal te chu an in zui tangwa ngwa mai le zo pui kholam po an buai ngei mai chongvunga po inanu le afarnu chu akhongai mai ba ka ama shwai shat tu an pasal charal sa ta phuba mol mai chuan athin lung chu alu ani deuh ber maya an pasal charal sa ta lukhai tu chu tu ber nge ani ti shelo ma se a hu phur lem lo anun po chan don ma se a phuba chu hlen nge atum bur mai ani zo pui khwa te chuan poi ho le sei puilal zataya pasal tha ten an run pal le their eng ti an in sha ta wangin an thei angalo in ven ve po an ngai ti an hailo ti chuan ral kai thei chin mi som nga vel or tur te chuan an siam mu ang te nen an kho khana te chuan ral vengin buk te an save boka ma se heng an ral te hi ron thok le se chuan an do zo don chuang lawani lal fanu DARNEIHPUI po alusun na chuan akyan san mo ang rengle mai ma se thil engkim mai chu akuta a in ngat titi taka chuan lungaya indom kun ringot chu a thaber lo ti po asia a an khwa zo pui chu din thar le tumin heng an ral te nor thlom dan tur te chuan aril ru chu alwa ve tran ta tlat mai meichhia azonga om nem ber tur le dai hnai tak ngial po thleng tam lo tak ni ma se sailo lal thi sen kai ani na chuan finna le huai sen na akeng til tlat si ani bung ni na atop ta e